Thlirtute chibai ule, Mizoram chhung sorkar hnaruak hrang hrang dil theih te kan en ho leng a. Pakhatnaah chuanin Mizoram Legislative Assembly Secretariat hnuaia hnaruak awm te, UDC post pakhat graduate pass chin tana dil theih dawn a, LDC post pathum HSSLC class 12 pass chin tana dil theih dawn a, typing speed 30 words per minute thiam tel a ngai a ni. Hlawh hi UDC pay level six sing thum sanga zali atanga sing sarih sangriat zariat inkar a ni dawn a, LDC pay level four sing hnih sanga zanga atanga singa sangruk zariat inkar a ni dawn a ni. Diltu chu kum 18 atanga 37 inkar an ni tur a ni a, keini Tribal STSC tan 42 thleng ngaihna thiamna a awm dawn a ni. Tin, Computer Certificate, DCA emaw CCA emaw neih a ngai bawk a ni. Dilna form hi Establishment Section, Mizoram Legislative Assembly Secretariat Office, Khatla Aizawlah office hun chhungin lak chhuah theih a ni a, last date chu November ni khat 2024 a ni dawn a ni. Application form hi STSC tan cheng 150, General tan cheng 200 chawi a ngai dawn a ni. Selection process ah hianin LDC ah skill test, written leh interview awm dawn a ni. UDC ah chuanin written leh personal interview chauh awm dawn a ni. UDC syllabus en ila, LDC leh UDC syllabus in ang deuh reng a, amaherawh chu a mark put zat kha inang lo a ni. UDC bikah General English mark 100, Arithmetic mark 50, GK mark 100 a ni dawn a, total mark 250 a ni dawn a ni. Tin, personal interview khan mark 50 a pu tel dawn a ni. LDC syllabus bikah hian General English ah mark 100, Arithmetic mark 50, GK mark 50, total mark 200 a ni dawn a ni. Tin, personal interview khan mark 50 a keng tel dawn bawk a ni. Pahnihnaah chuanin Mizoram Cooperative Apex Bank Limited hnuaia hna dil theih te. Pakhatnaah Junior Management Grade One post pahnih a ruak a, Assistant Grade One post 18 a ruak a ni. Junior Management Grade One pay level 10 singa sangruk leh za atanga nuai khat sing sarih sang sarih zanga inkar an hlawh dawn a, Assistant Grade One hian pay level 7 sing thum sangkua leh za atanga nuai khat sing hnih sang thum leh zasarih an hlawh dawn a ni. Dil thei te, Junior Management Grade One, Graduate tawh phawt tan a dil theih dawn a, amaherawh chu Graduate tan bik chuan Graduate ah khan 55 percentage mark hmuh tlin a ngai dawn a ni. Post Graduate ah ve thung chuan eng subject tan pawh khan a dil thei a, amaherawh chu fix bik kha percentage mark fix bik kha awm dawn lo a ni. Pass hrim hrim tawh tan khan a dil theih dawn a ni. Mizo tawng Class 10 standard chin tal thiam a ngai bawk a ni. Computer Certificate Triple C pawh khan pawm a, Triple C leh a tlukpui kha neih a ngai a ni. Pahnihnaah chuan Assistant Grade One, Graduate tawh phawt tan a dil theih dawn a ni. Mizo Language Class 10 pass chin tan khan a dil theih dawn a, tin Computer Certificate Triple C emaw a tlukpui neih a ngai bawk a ni. Diltu chu kum 18 atanga 35 inkar an ni tur a ni a, Keini STSC tan kum 40 thleng ngaihna thiamna a awm dawn a ni. Dilna hi online atangin dil tur fill up tur a ni dawn a, Apex Bank official website www.mizoapex.com atang khanin apply tur a ni. Apply link chu hemi video description ah hian a awm bawk a. Form fill up dan tutorial video hi a tul a nih chuan video kan rawn siam leh dawn nia. Last date chu November ni ruk a ni dawn a ni. Selection process ah Written exam a awm dawn a, personal interview awm dawn bawk a ni. Written exam syllabus mark 100 a ni dawn a, English mark 25, General Knowledge and Current Affairs mark 25, Mathematical Aptitude question mark 25, tin Logical Reasoning question 25 mark 25 a pu dawn a ni. Question pakhat zelin mark khat a pu anga negative mark a awm dawn lo a ni. Exam center chu Aizawl a ni ang. Application fee hi cheng 300 a ni dawn a ni. Exam hmun leh hmun tute chu Apex Bank website ah an rawn tarlang leh dawn a, kan lo ngaihven dawn nia. Pathumnaah chuan MPSC hnuaia Group D PE hnaruak. Hnaruak detail kan sawi hmain tun tumah hian Group D hnalak dan turah hmasawnna kan hmu a. Tum dang zawngah chuan Group D hnalakah reng reng Written exam a awm ngai lova, personal interview hmanga lak a ni thin a ni. Tun tum MPSC na Group D hna an lak turah hian written exam a awm tawh dawn a, a fair tawh viauin a rinawm a ni. Tin, tlin tum luat avanga tute emaw puihna zawn leh dil entir nan Minister lehkha, Party leh politics recommend lampang chi hrim hrim kha chu reject a nih tur thu kha chiang takin ziah lan a ni bawk a ni. Hei ringawt pawh hi hmasawnna a tih loh theih lo a ni. Hnazawngtute tan chuan thu lawmawm tak a va ni em? Sorkar department lama kan hotute hian mipuite awka an lo ngaihven thin, an lo bengkhawn ve thin tih hi a lang a. Hna lak dan chungchangah pawh hianin pawngpaw sawisel liam mai lovin constructive criticism a tha zawnga rawtna te pawh hi kan nei a, hotute hnena kan thlen thiam te pawh hi a tha a ni. Awle, hna lamah lut leh ta ila. Group DPE hi post panga a ruak a, posting na hmun chu MPSC Office Aizawl-ah a ni dawn a ni. Hlawh hi 50% of pay level one, chu chu singkhat sangkhat zakua leh sawmkua bawr vel kha a ni dawn a. Kan sawi thin ang khanin PE hi chu an ngheh hunah kum sarih kum riat an service hnuah khanin pay level a full salary kha pay level one khan la dawn a, singkhat sangriat atanga singthum sangriat zaruk inkar khan hlawh dawn a ni. Class eight pass chin Mizo tawng Middle School Standard chin thiam tan a dil theih dawn a, tin kum 18 atanga 37 inkar nih a ngai bawk a ni. Amaherawh chu STSC tan kum nga ngaihna thiamna a awm dawn a, kum 42 thleng tan a dil theih dawn a ni. Selection process ah hian written exam leh personal interview awm tawh dawn a, written exam syllabus paper pakhat chauh a awm dawn a, mark za a ni anga darkar thum chhan tur a ni dawn a ni. General English 25 marks, Simple Arithmetics 25 marks, General Knowledge 50 marks a ni dawn a, question pakhat khan mark khat theuh a pu dawn a ni. Dil dan turah MPSC Online Portal website mpsconline.mizoram.gov.in atangin form hi fill up tur a ni a, last date chu November ni 23 a ni dawn a ni. Exam hmun leh hmun hriat tur tul te chu MPSC website atangin hmuh theih a ni dawn a, website kan lo ngaihven reng dawn nia. Palina chuan Labour Employment, Skill Development and Entrepreneurship, LESD, LESDE hnaruak en ila. Driver PE post pakhat a ruak a. Hlawh hi 50 percent of pay level two chu chu singkhat sangthum zanga leh 20 a ni dawn a ni. A ngheh hunah khanin pay level two full salary singkhat sangkua zakua atanga singli sangli leh zali inkar kha an hlawh dawn a ni. Dil thei te, Class eight pass chin, Mizo tawng Middle School Standard chin thiam tan khan a dil theih dawn a, driving licence nei, a bikin Public Service Vehicle, Bus, kum hnih tal khawpui chhunga lo service tawh lo khalh tawh tan khan a dil theih dawn a ni. Dilna form leh exam syllabus te hi Directorate of Labour Employment, Skill Development and Entrepreneurship, LESDE Office, Baptist Biakin bul, Earth Day Road, Mineko Khatla Aizawlah lak chhuah theih a ni dawn a, tin, Department website lesde.mizong.gov.in atang pawhin download theih a ni dawn bawk a ni. Advertisement pdf ah hian form leh syllabus kha awm tel nghal vek a ni. Kan lo download anga, kan lo print anga, kan lo fill up dawn nia. Kan dilna form te chu Directorate of Labour, Employment, Skill Development and Entrepreneurship, LESDE Office ah submit tur a ni a, last date chu November ni riat a ni dawn a ni. Application fee cheng 150 STSC tan chawi ngai bawk a. Tin, skill test, written exam leh personal interview hmanga lak tur a ni dawn a ni. Skill test neihna hmun tur leh a hun tute chu website lamah tarlan a ni dawn a, diltute phone number ah hriat tir an ni dawn bawk a ni. Kan lo ngaihven dawn nia. Pangana chuanin Guwahati High Court Mizoram Bench Aizawl-a hnaruak awm te, Contractual staff post pakhat a ruak a, posting na hmun hi Aizawl a ni dawn a ni. Hlawh hi singkhat leh 50 a ni ang a, Class 12 pass chin DCA, Computer Certificate DCA nei tan a dil theih dawn a ni. Kum 21 atanga 43 inkar tan dil theih a ni dawn a. Dil duhte tan dilna hi plain paper a ziakin passport size photo leh Educational Certificate document attested xerox copy thil telin Register Guwahati High Court Aizawl Bench Khatla Aizawl-ah submit tur a ni. Last date chu October ni 28 a ni dawn a ni. Written exam a awm dawn lo va, interview hun tur chu department website lamah khan an rawn tarlang leh dawn a ni. Paruknaah chuan Directorate of Hospital and Medical Education, Health and Family Welfare Department hnaruak en leh ila. Consultant, ISC and Media post pakhat singruk an hlawh dawn a, Transplant Coordinator post pakhat singthum 50, Programme Assistant post pakhat a ruak a, 20 50 an hlawh dawn a ni. Kum 18 atanga 42 inkar tan a dil theih dawn a, thiamna ngaite hi advertisement ah kan lo en tawh mai dawn nia. Dilna form hi Health and Family Welfare Department website chu chu health.mizoram.gov.in atangin download theih a ni a, last date chu November ni 21 thleng a ni dawn a ni. Form sapina hmun tur chu DHME Office, Mineko Khatla Aizawl ah a ni dawn a ni. Application fee hi cheng 150 STSC tan a ni dawn a, tin, exam leh interview na hun leh hmun chu. Health Department website lamah khan an rawn tarlang leh dawn a ni. Pasarihnaah chuan Mizoram Baptist Church hnuaia missionary hnaruak awmte dil duh chuan Advertisement pdf download in hemi video description ah hian a awm a chu chu kan lo download dawn nia. Science teacher pakhat, Maths teacher pahnih, General teacher panga, Evangelist pahnih, Nurse pahnih, Skill trainer pathum a ruak a ni. Tin, General service post pathum, mipa tan pakhat, hmeichhe tan pahnih hnaruak a awm bawk a ni. Thiamna ngaite, Exam syllabus, application form leh information pawimawh te chu advertisement atangin kan lo en tawh mai dawn nia. Advertisement download link chu hemi video description ah hian a awm a ni.